chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan thlarau va khah tih thupui hmangin Pathian thuchah tawite kan ngaithla ho leh dawn ang a. A hmasain Pathian thu Efesi bunga chang 18 thu hi lo chhiar leh hmasa lawk ila. Wine ruiin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna awm si a, thlarau va khatin awm zawk rawh u. Lalpana thu kan zah atan malsawm rawh se. Amen. Thlarau va khah han tih hian mi tam tak chu an phur nghal sar mai a, tisa mi tam tak erawh chu an phur zo ve phak chiah thin lo a ni. Thlarau Thianghlimi tisa mite leh thlarau mite then hrangtu chung lamin a rawn thliar hranna leh a rawn chhinchhiahna a ni a. Thlarau-ina a luah loh chu buruak ang chauh a ni a, Pathian tan hianin a hlu zo thin lo a ni. Chuvang chuan thlarau-a khah thu kan sawi hian Pathianin a fate min duhsakna vawr tawp, hnehna nun neihna bul a ni tih hriain phur taka zir a pawimawhin kan ring a ni. Le, thlarau-a khah tih chu enge awmzia? Tih hi tawi tein han hrilhfiah hmasa ilangin, thlarau-a khahna hi thlarau thianghlimin a luah khah vekna leh thlarau hruai theih tura Pa Pathian kuta inpumpekna tluk luhna hi a bul tanna a ni fo thin a. Wine ruiin awm suh u tia Paula'n a sawi hian, Paula hian zu ngawr ngawr a sawina a ni lo tih kan hriat a pawimawh a. Efesi kohhran buaina lian ber pawh zu a ni hran pah chuang lo. Helaia insum lohna a awm sia tih hi English Bible eng emaw zatah hian debauchery tiin thumal a hmang a. Debauchery tih awmzia chu Mizo tawng chuanin nawmsip bawl luat tukna tih emaw, hur luat tukna tih te a nih loh pawhin awmherh luat tukna tih te pawhin a lehlin thei a. Zu avang hianin kawng tinrengah nun kha lohna leh nun uluk hleih theih lohna kha lo awm thin a, heng zawng zawng thlentu bul erawh chu zu hi a ni fo thin a ni. Umm, a nih loh pawhin a zu chauh ni lo hi ruih theih a tam khawp mai. Politics te pawh ruih theih a, pawisa te pawh ruih theih a ti rawh u. Tiang khanin kan at chilh apiang hi kan ruih chilh chu a ni mai zel a ni. Tichuanin. Zu mi in a ruih chuan a chhia leh tha hriatna in a thunun thei tawh lo va. Mithiam ten an sawi dan chuanin zu in mi tena zu no khat aitam an in tawh chinah hi chuanin an zu in 10% hi an thisenah a tel tawh thin a ni an ti a. Chuvang chuanin zu in a lo pawlh tawh avangin anmahni thisen chhia leh tha hriatna khanin a thunun thei tawh lo va, pawlh buaitu awm avangin Patling thankin zet tawh pawh hi tlangval tha chak vang lai tak te pawh hi kawngpuiah kaih kan ngai fo, kuah kan ngai fo, kan kal ngil hlei thei lo va ni tir u. A chhan chu zuin min thunun tawh a, keimahni chhia leh tha hriatna khan min thunun thei tawh lo vangin kan taksa function a buai vek zel a ni. A chhan chu zuin a thunun tawh zawk a, amah a inthunun thei tawh lo tihna a ni. A kutin a duh tak pawh ban fuh hlei thei tawh lo va, a sawi duh tak pawh sawi hlei thei lovin a riat nawk nawk tawh thin. Kawng sirah mu huangin mualpho takin chu zu chuan min siam thin a. Patling nutling kawng sira han mut huang mai chu khum kan nei ve reng bawk sia ti ru a zahthlak thin. Chu chu Paula hian a hre chiang em em mai a, zu rui mi chu zu in a thunun thin. Chuvang chuan Thlarau Thianghlima khatin awm zawk rawh u, Thlarau Thianghlimi in thunun tir ve tawh thung rawh u. Tichuan in ke pen a ngil anga, a dik anga, in lan dan pawh a mawi anga, in zahawmna in hmu leh ang a ti a ni. A van pawimawh em? Chu tak mai chu ni Thlarau va khah pawimawhna chu. Paula chuan Thlarau va khatin awm zawk rawh u min ti a ni. A chhan chu thlarau do thin tisa mina chu Pathian hmelma ah a insiam thin a ni. Thlarau a khat te chu thlarau hruaiin an nun leh chezia a mawi a, Pathian fa a vuahin an awm thin. Pathian nen inrema kan awm theih nan thlarau thianghlima khat nun kan neih hi kan goal lian ber leh kan tum a kan thlakhlelh ber, kan duhthusam ber a nih reng a pawimawh tlat a ni. Engtin nge kan khah ve thei ang tih hi zawhna pawimawh niin ka hria. A tawp nan tiang hian sawi teh ang. Kristian hlabu number 23 na hla hi ka duh em em a. A thunawn tawp lama amah zuitu fel tak nih ka duh. Ama kutin min hruai zel thin han tih hi ka nun min hneh em em thin. A ni tak tak thin. Lalpa, nangmah zuitu fel tak nih hi ka van duh em? Nangmah zuitu fel tak nih hi ka van chak em? Thahnem te hi keimah phak tawk tawk hian ka mawl ang ang hian thahnem ka ngai ve ringawt a, mahse ka tling si lo, ka fel si lo. Nangmah zuitu fel tak nih hi ka van chak thin em? Ka van induh khawp lo em? He nun hi Lalpan A, keimah min inhmuh chian tir chang hianin ka nei fo thin. A pawimawh em em hian ka hria. Kan fel lo thin, ti rawh u. Lal Isua zuitu fel tak nih hi i chak ve thin em? Kan duhna hi kan ke pen hian a zui fo thin. Chuvang tak chuan kan thil duh hi a thianghlim a van pawimawh em? Lalpa min chhungkhat rawh han ti thin mah ila. Keimahnia tisa thil tih te a la khah ṭun si a, sim loh sual tam tak thup kan la neih si chuan sualin kan thinlungah hmun kil khat tal a la luh a, nakin a remchang atana sual hmun kan la reserve tlat si chuan thlarauvin kan khat thei dawn lo. Thlarauva khah dan chu awlsam te har fu si a ni. Hetiang hianin ka han sawi teh ang. Lal Isua thusawi hi a kawng pawimawh ber a ni. Ngun takin lo ngaithla teh. Marka bungriat chang 35 Lal Isua'n heti hian a sawi, Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga nun chan apiangin a humhim ang. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? Lal Isua'n zawhna min zawt a nih chu. Khawvel hi a pumin nei la, i nun chan si la, i tan enge hlawkna awm, enge sawt ang? Lal Isua'n min zawt a ni. Philosopher ho te, psychologist ho ten nun awmzia an inhrilhfiah siak thin. Ka chhiar a, a van tha em, a van tha em, a van dik em ka ti a. A awmzia chu an sawifiah thiam a ni. Nimahsela, an nunah Krista a telh ngai lo avangin an nun chuan awmzia nei ngai tak tak chuang lo. Nun awmzia an hrilhfiah ang pawhin an nung phak tak tak chuang lo. Khawvelah hian mi hausa beidawng a rum reng thin te, mi lar rilru hah thu sawi reng thin te, politician thil ti thei thlamuang chuang si miah lo te an van tam em. Lal Isua'n khawvel hi a pumin nei mah la, i nun i chan chuan enge sawt ang a tih kha vawiinah hian kan hrethiam em? Kan nun ber hi kan hlo va, kan thlarau a hahchawlh chuan si loh chuan engmah hlawk hi lo awm lo. Min chhui chhuak ang, min man palh ang, a, min enge ni, tute an maw hianin min tihna tan tum ang, nun ral ti reng reng, chutiang anga hmun hun hman chu a hahthlak a ni tirh u. Nun chan awmzia chu Isua tel lova khawvel hlimna kan lo chen thin zawng zawng chan kalsan vui liam suihna a ni. Dawhkan pakhatah lal pahnih rawng a bawl kawp theih loh. Lal Isua'n a sawi a, tisa leh thlarau hi a indo, a inkalh tlat, a in-cross tlat thin a ni. Chuvangin Lal Isua'n tu pawh ka lam atang lo chuan mi deuh a ni a ti a ni. Nun chan awmzia chu Lalpa, i hming vangin ka nun hlimna leh ka lo buaipui fo thin khawvel thil ka hlawkna leh ka chen thin nun hlimna zawng zawng te nangmah nen min inthen hrangtu te kha ka kalsan ta e. Tunah chuan Lalpa ka vui liam ve ta, i fa atan ka lo kir e ti a Pathian hnena inpumpekna hi Thlarauva khahna kawng a sawt kat hnai ber chu a ni. Chutianga inlam let a, an khawvel nun chantute chuan an nun an humhim thin a. Chu chu Lal Isua'n a sawi tlat a ni. Hetianga nun chan huama Lal Isua avanga retheih huama, hlawk loh huama, Lal Isua hnena inpumpekna hi thlarauva khahna kawng hnai ber a ni. Thlarauva khah i duh em? Tih ai chuan thlarauva khah i ngam em? Thlarauva khah i pe em tih hi han inzawhawm tak pawh a niin ka hria. Chuvang chuan kan nun peng tinah kan thisen zam zawng zawngah kan kut kan ke kan mit kan beng kan hnar kan feeling zawng zawng kan hriatna zawng zawngah hian Lal Isua sawm ila tisa leh a sual ngaihtuahna te. kheng bet chungin kan nun hi Lal Isua hnenah pumpek ila. Tichuan, Lal Isua'n chu atana nun inbuatsaih fel tawh chu Thlarauvin a zuk luah thin a. Chu chu naknikin ni atana chhandam turte chhinchhiahna Thlarau amah a pe a, tichuan Thlarau Thianghlimin a chhinchhiah thin a ni. Hei hi vawiinah hian kan rual awhna ni sela, keini chu inchhawng chuti zat kan nei, keini chu chutiang chu kan ni. A, kan bank account ah hianin nuaih zah leh tlem kan khawl ve tawh. A, ka insurance policy ah hianin a mature ve dawn tawh chuti zat chu kan khawl ve tawh tih ai chuan thlarauin min luah khat ve ta tih hi a standard a sang zawk a ni. Hei hi vanlawmna a ni. Chu vanlawmna tem tur chuan Lal Isua hnena inpumpek ila, chu chu thlarauva khahna kawng hnai ber a ni tih hriain, vawiinah hian thlarauva khat thei turin kan nun Lal Isua hnena i hlan thar leh ang. Lalpana thu kan zat an malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber, nangin i thu ah uain ruin awm suh u, chumiah chuan insum lohna awm si a. Thlarau va khatin awm zawk rawh u tiin thuchah pawimawh em em min pe a. Lalpa thlarau va khat awmzia te, thlarau va khah dan tur kawng te kan puang chhuak leh ta. Khawngaih takin he thuchah ngaithlatute zawng zawng nunah hian Lalpa ka nunah lo cheng rawh, thlarau thianghlim ka mamawh che ni, min chhungkhat leh rawh, min pawl thar leh rawh, ka nun hi chiah zawp leh rawh tia nangmah auhna chang kan hriat a. Kan nun hi Lalpa thlarau a khat tura buatsaia kan awm leh theihna turin i Thlarau Thianghlim tanpuina leh thil tih theihna te kan Lalpa Isua Krista hmingin a tharin kan rawn dil leh e. Amen.